Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle, vawiin hi nikua July 2025 a ni a, Dingdi Collection channel subscriber te Hun rei tak kan reh hnuin kan lo let leh ta a, vawiin atang chuan Pathian zarah kan dam a nih chuan nitinin video thar lam tak tak rawn post kan tum zel tawh dawn a ni. Awle, tunah chuan vawiin lama thil thleng hmun hrang hranga mite ngaihthlak hona leh thlir hona i lo nei teh ang. Tualthattu a pawh a phu tawk hremna pek duh. Ni hnih thlaruk 2025 tlaia chemte vih hlum ti Lal Engzaua kum 40 son of Zathanga late Thuampui Vengthara cheng Thingval khua unaute chuan vawiin nikua thla sarih 2025 hian thuchhuah an siam. Ti Lal Engzaua late unaute chuan ni hnih thla sarih 2025 Tlaia kan unau ti Lalengzaua Patea Thuampui Aizawla kan chena inchhung ngeia rawng taka thah a nih hi pawi kan tiin na kan ti hle a ni. Tualthattu a puh tuna Central Jail a awm mek hian dan ang taka rorelna a chunga lantirin a phu ang tawk hremna hmu ngei se tih hi kan duh dan a ni. He tualthahna a thlen ruala chak taka hmalatu Mizoram Police leh yma Thuampui Branch chungah leh Mizoram hmun hrang hrang atanga kan chhiat tawhna min tawrhpuitute chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e an ti. Tarlan tuangin Police sawi danin Ti Lalengzauva tenah hian amah vittu Lalzalawma leh an thianpa pakhat te nen zu an in a, a hnuah an thianpa hi chu pawnah a chat thla a ni. Vi Lalengzauva leh Lalzalawma hi inhnial buaiin Lalzalawma thinrim thut chuan choka a chemte laiin Vi Vanlalengzauva hi a nakah a vit. Vi Vanlal Engzaua hi damdawiin panpui niin zai tura operation theatre-a lak a nih hnu lawkah a thi. Lalzalawma hi police-in an man a, an thianpa pawh thu zawh fiah atan an la. Vi Lal Engzaua hian hun rei tak Thuampui veng tharah a awm tawh a, postmortem a nih hnuah thingfal panpui a ni. Hnam bil tawng hman rem ti lo. Zokhawthar Branch yma chuan Zokhawthar khawchhungah mahni hnam bil tawng hman an rem ti lo. Vawiin nikua thla sarih 2025 hian Zokhawthar Branch yma chuan an khawchhungah hnam bil tawng hman phal a nih loh thu hi Information Centre atangin an puang. Zokhawthar Branch yma chuan Zokhawthar khawchhungah raltlan emaw Khawchhung mi pawh ni se, Mizo tawng ni lo, mahni hnam bil tawng hman phal a ni lo tih kan inhriat tir e, an ti. Zokhawtharah hian Myanmar buaina avangin Myanmar khaw hrang hrang atangin hnam hrang hrang an ral tlan a, tun hnaia buaina chhuak thar avang ringawt pawhin ral tlan sang thum chuang an awm. Raltlang chhungte belh tur nei lo chu Zokhawthar khawtlang hruaitu ten an ei tur leh riahna tur an ngaihtuah sak a ni. Damlo KM sawm chuang an zawn. Tukin nikua thla sarih 2025 khan Phaizau khua mipa kum 56 mi chu a damlo avangin KM sawm chuang zawn a ni. Phaizau kawngah hian lirthei a tlan theih loh vang a ni. Thulaknain a tarlan danin damlo hi Mautlawnah mihring thutna tur puan an tawn beh hmangin an zawn a. Zing dar kua velah an in atangin an chhuahpui a, an khua atanga kilometre sawm chuang deuhva hla Mamit chhun dar 12 velah thlenpui a ni. Mamitah hian enkawl a ni ang. Mamit leh Phaizau inkar kawng hi PMGSY hnuaiah ni 27 thla 10 2018 atanga hna tanin cheng nuai khat sing thum leh sang thum 52 senga sial tlang niin kum 2020 kum tir lam khan MPWD hriatpui neiin zawh fel a ni. Kawng sial tlang hnu lawkah hian kut thlak zui awm mumal lovin tha laia lirthei tlanna tura a khuar zawl hnawh mam deuh a ni mai a, fur ruah tui tlak lai chuan lirthei a kal thei meuh lova, tun dinhmunah pawh hian damlo phur tur pawhin lirthei a kal thei lo a ni. Zirtirtu dah belh ngei phut. MZP Headquarters, Champhai chuan Government Gandhi Memorial Higher Secondary School, Champhaiah hun tiam neiin zirtirtu dah belh an phut a, dah belh a nih loh chuan a tul anga hma lak an tum. MZP Headquarters, Champhai tarlan danin Government Gandhi Memorial Higher Secondary School zirtirtu indaih loh chungchanga theihtawpa hma lahin April ni 29, 2025 khan Education Minister hmuhin Economics and Accountancy ah zirtirtu pakhat ve ve chauh an neih thu thlen a ni. Education Minister pawh hian hriatthiam puiin Economics bik phei chu a rang thei ang bera dah a nih theih nan hma lak a tiam a ni. April ni 29, 2025 khan Education Minister hnenah hian Class 11 an tan hma ngeia dah sak hram turin an ngen a, File kal kual chhungte ngaihtuahin dawhthei taka an nghah laiin zirtirtu hi dah belh sak kan ni ta lo a ni. June 26 2025 ah pawh zirtirtu dah belh thu an la hriat loh avangin lehkha thehluh that leh niin chanchin ngaihchan leh a ni. July ni sarih 2025 thleng pawha chhanna an dawn tak loh avangin Champhai MZP leh Government Gandhi Memorial Higher Secondary School Class Representative zawng zawng te thutkhawma rorel nei a ni a. Champhai MZP leh Government Gandhi Memorial Higher Secondary School Class Representative chuan First Term Examination July ni 17 atanga tan a nih dawn avangin zirlai ten zirna lam kawngah harsatna an tawh lova, tha taka exam an hmachhawn thei nan tun dinhmunah hian sorkar lam hi ngaihchan ni se tih a ni. Exam zawh atanga class tan leh hun August ni nga 2025 hma ngeia zirtirtu hi dah belh sak kan nih loh chuan a tul angin Mizo zirlai pawl headquarters Champhai chuan hma a la dawn a ni, an ti. Theiriat lamah lei a min avangin khualzin tangkhang an awm nual. July ni kua 2025 tukin dariat vel khan Lunglei Theiriatah lei a min avangin kawng chung leh kawng hnuaiah lirthei eng chi mah a tlang thei lo. Zalen thu lak nen a tarlan danin Theiriata lei min avanga tun dinhmunah khualzin thahnem tak an tangkhang mek a, tangkhang zingah nunau leh damlo eng emaw zah an awm avangin anmahni tanpui turin YMA Theiriat Branch chuan vawiinah hnatlang a ko a ni. Unqualified teacher chungchanga Leader of Opposition in sorkar thlawp a beisei. July ni kua 2025 zpm chuan Education Minister Doctor Vanlalthlana'n zpm chhung inkhawm ni sarih thla sarih 2025 ah a thusawi. MSU ten quality education humhalhna kawng zawh an huaihawt chungchangah Zirlai ten thahnem ngaihna faka Mizoram zirtirna siam tha tura mipui an chan tlan a pawimawh zia a sawi chhuah kha ropui an ti a, kalphung thar mipui sorkara aikal lak tih bo tuma Minister in theihtawp a chhuah te, a tlingte chauh zirtirtu atana lak an nih zel dawn thu te. Kai application hlawhtlinna a hmu chho zel te hi lawmawm an ti hle. Zpm chuan Lalchhandam Ralte, mla leh School Education Minister hluiin unqualified teacher te ban an nih theih nana MSU te kawng an zawhpui kan hmuh khan a hun laia advertisement awm lova zirtirtu lak bakah MR teacher unqualified 33 a lak chungchangah te a piang thar ta niin kan hria a. Zpm sorkarin unqualified teacher te chungchanga hma a lakna pawh sorkar thlawp zawnga a kal ngei kan beisei, a ti. MSU ten ban tura an phut unqualified part-time assistant professor mi 24 te bakah unqualified contract assistant professor college danga unqualified part-time assistant professor la awm te Mizoram Polytechnic, Lunglei leh Mizoram Law College hnenah hna zawng mek te hma khawngaia showcase notice pe ngam tura sorkar kan nei hi van nei kan inti hle an ti bawk. Sorkar hmasa te hmalakna dik tawk lo avanga vawiina harsatna an tawh mek siam tha turin zpm sorkar chuan hma a la zel dawn a, chutiang tur chuan zpm sorkar chuan zirtirtu qualified chauh a la zel dawn a ni. College zirtirtu qualified lo te chu MR teacher leh Samagra teacher qualify lo te bakah sorkarin a chinfel thuai an ring a. Huaisen taka Minister hmalakna te hian zirna siam that kawngah leh thalai lehkhathiam zir chhuak mek te tan rah duhawm tak a chhuah ngei an beisei a ni. Mizo film star hmasa Luiral Rammawi film-ah changtupa Maruata a thi. July nikua Sanghni 25, Mizo film star hmasa a hun laia Mizo film lar ve tak tak hling zinga Rose Par a tlai zo ta Luiral Rammawiah te lo chang tawh Vanlalruata chhangte Maruata kum 48 chu vawiintlai khan a thi. Maruate hi vawiintlai khan chau thutin hmanhmawh takin BN Hospital Kulikawn panpui a ni a, mahse damdawiin thlenpui a nih meuh chuan chhan theih a ni tawh lo a ni. Maruate hian fa mipa pakhat leh hmeichhia pahnih a nei a ni. A ruang hi ramrikawnah lak a ni ang. Maruate hian Mizo film hrang hrang a tlai zo ta, Luiral Rammawi, Vasa hun hnuhnung, Hling zinga Rose par, Rairah vangin leh Insuihkhawm tih film ah te a lo chang tawh a ni. Awle, khati zawng kha vawiina hmun hrang hranga thil thleng kan lakkhawm theih te chu a ni a. A tir lama ka lo sawi tawh ang khan kan channel te regular zawkin kan rawn kalpui tawh dawn avangin khawngaih takin subscriber te pawn like leh comment kha min lo uar sak zel dawn nia. Insavaiin hun hman nuam muttui mangtha leh vek ule.